SUZANNE bung som pasari na Ziaktu Ahmangaihi violet Khiangte Zarzau lian na te chu an ruya ni lo mu ma ni zirtir tu te bike lo ti ran ngot nge ni a ama in mu thiam lo na in lo nei to zok pi zo lian zwali na lo ti vele a fak zwala chuan a chang mai du ni muti in kangui ri a chana tum lo ani mai mel SUZANNE wang zo kania mi alo ngai thei cha lo ani don kha ka ti sam maya fak zwalan anau chungchang suya she ti kha ka sherenga an boina turber zok a pe hel tlat chu ka du hau lo SUZANNE na lo soi zo ma zara hian min ti boy zia mi pa ka biak that deuh hi alo in swal pui zel alum kaning to lutuk uram din apo damdoi in a ngai hial kopin ani an soi sak a ti lai chuan kalo ip rudewa ne priawin ke in shedewa lum moli chulam chu angai to ve dir si lo chian cha in ni chatla tura kalo ngai mai sin avati om ang lo ve anu chuan a titlok ka kalam lo huin engma la chu hun lain kan lo shelowa avan zia lo ve o in thlashung tak hian a ti a zara chu kalo kam khat dunia anau ena fak zwalana ti le chuan rin harsa kala ti kher mai anau thlawang hau tak tak tur mel pu in ka mulo chu chuan kabial nu la ka mo phur na nei sang tariawa min in sha tir bok apoi lowe ke ka umalom le kan in kara nok sak om chu ke in ka ma zelang fak zwala nu pui tur ti lama ka boy ve der hleinem donga nu chu shilla nangman tilawin achung ten zil ro se alo kal le huna kalo hau te ang chu tiang te ama te laka alo kho sak ngam mai mai alen po lo leng fau lo sela acha ang pi zo lian zwalina ti le laya fak zwalan anu en dan chu ka mu mai lo nuya za don don mai keiman kalo bia ang a ti zoi deuh supa min ron en le zet nu a engma soi to lo chuan a thau zuya SUZANNE chuan anu chu thil omzia shilin zarzau lian ne na kan in bak kai dan chu an soi dun bor bora ni zan lama kan in ti boi dan chu dil chut fe chuan min zot poka min chau ema naw pangchia ti ngot theilo puya soi miawa ka ti chang ro ta mi a pompui viau zela fak zwala nin chuan an ril ru athu mun te chiam lo ni phot maya alum om lama ni e college in boina po chu puminga na sheve lo bim ni a ti amin zo na chu shia ang ka tiliam po ta principal ni na thlenga an suspend hiala ni kha a shat ngei chu karing ka thokrei talo ema engma chinchang ka she zui talo ka u chuan ava bedo ni muni le SUZANNE na lo ti ve a bedo na nyang a chuak ngal nu sia vati deuh shep sila alen po lo leng to lo sila a tha ang anu ina ti chuan an thil soi chungoi rengin kalongai thla a an be se ang chu a thlen po karing ve lem lo kha pa pui khan a bel nu te chung te sahau a pek nat mel riau thingpui in pa in kan ti ti zui luama SUZANNE nu chu tong du le hoi hum takani aril ru po a that karing SUZANNE ang che in kan in ngai zon chungchang chu makati deuh ti alang renga ka kumzat te mi han zot ang khol khola kanui liam mai mai thung ka na tho min zot mi alo chu ril ru in a sheru raw rawa pi zo lian zwali hian college ka thok net pa ngai tura mi anga yani mele min zot sela chuan tlang takin ka shilang ka ti ril ruk lain min zot talem si lawa ka tan soingot chan tur ombik lo dar kwa vela ka ho a in ka thlen nu rei lo te chu kan in bia a naktuk zana po lo leng le ru kanu in nang chu ilo le na phalania a run ti a exam don na yavlen fo chu mi an ngai thei rei bik top lowang ka tiril ru a abula eru ka lo leng dunia ka ti thave ma ya an thukal lam le ho lam va shat ve le po a tha ange zinga min lo bia a ka u chuan zara chu a hau she pani mel zar zo lenan min lo teksa arun in shaw safaka ka blok dai a lo ti rewa a that chu ti zongin ka changa fak zwala chuan a ti tur dik takati a kanga ya karin angot chu alo ni bik lo ani ang school kan bang ma viau nangin zan lama len ka tum thau wang chuan tlaya po ka shwai du lem lowa shat pui thla pa le ka thian pa vakan pa ti in monte ate in lama ka koile a khoili chu alo twa to khopa ka valu chu alo rum tia tia ringa min nai sakti a ti chu ka nyal rang te e mong hlui to sana ka lain a hlui bel do na ni kha ti in ka fiam zuk zuka anu in khol la ni na nai saka
a tap lo chau hian ka she mai a thla lak sak ka tum chu mi alo vin khur khur ringa a in se ru teu maya a thlan hluam boka a khwala chu a sik vur buk si a khongai thlak ve khop mai in ka thlen chuan kanu le malumi an lo oma Samuela khoma alo mu bok malumi om ve lai amudai chu a zia lo ka ti dewa va thu chuak ta che ka ti la chuan engma she thiam hek lo angoi runa ka shil thor mai jok do nem moni ka in bwal zo chuan alo thu chuak ve to malumi le kanu in do kan kilin chana an khe an ti ti bor bor ringa malumi chuan thu thlenga Samuela playing card sammul mot chu amil zau zau ti ka va morenga pakhat la chu anung chon zong in a thutlat mai boka ha thlak chuan engtik khotika ma an in soirem theingu tin karing lo bathlara zial zu aka thu chuak chu khomo minzu bante kabula rondin pa in Samuela na lo ti malumi so be ve thin ta che ka ti chuan in chung lama hoi futa inga tingi ati he ho alo rim che ni so ka ti chuan a oi lo mil khop mai angai zong che ani lo mo ala ti tak deuh dewa nangma zo ka ni mel betharo ka ti le thora a hau e mai ati du le ka ni ziala fop wang chu ka en reng wang chuan phok lek lek khian min en le ibul alo soyem ni ati soilem lo we ka she thiam alom ka ti maya ka pe lo ati le to la a she sa ve deuh zo kem moni a mel thai ti lo em ni nui huk khuk chunga ka ti le chuan an in kan lua hi alo ti khawa a zial ken lai chumin pe in a lut chuya nula chungchang hi a soipui le thei thin lo kanu in soipui sela a tha ang ke aya nu pui ni masaturin kanu in a du takalom zanre ei lain malomi hi Samuela tan kan be mai do nem ni ang ka ti chu min en phok nu fa khop mai in ngai zong em ni kanu chuan a ti hewa ngai zong lowe a ti mai mai ani kha Samuelan min mel khui chungin a ti alo leng ve fausia enge mo omani lo mo kanu chuan a ti le zela kanui suk suk chu min ron mit mei zuya chu tiang ka soilo kha kan biak sak do nim ni ka ti chawalom ka ti liam maya ala naw deuh e mai malomi te zong mamita nula kala hwal sak to alum nurse mel tha deuh mai ania lunglei khwa kan chen om rin zwali wa nu ania alo om na pola rei lo ilo ho huna ka in mel shat tir don che unia Samuela ron pa deuh chuan a ti ani ero angoi ran thung idu angim a mel tha sin nula felle nung chang moi deuh mai ania khotlang pon an fakte asin atile ta zela ingtin tak chang ang mo ka ti lain nangini du chu a tha ang chu a ti ve khawa kanui huk chu kanu in min mel rum ngang mai nang ang hi ani lawania I u hi chu nang hi chu idu zonga ikal ngat ngat zela nupui nei fu lo hlau chuan I kum kho in chhirna turania thu la hi o idu mangsi lo a ti khar khara vai chung kwa nga lo nula biak sakti te mai mai tlangwal kanya lom nupui tur te chu ka du ka thlangang chu le a ring renga du zong te hi nei ve mia lo em ni nurse chu mil che ti zong takani mai theia sin a chon te lo sek viau ta se ti in keima chuan kanuia Samuela ero angoi ringa khongai thlak chuan kanu papetani hota lum mole amel che okong lo amel that wanga lum le I u nu puyatan ka du ni kanu chuan a tivin hlura arai the chuan a thamai Samuela na lo ti zawa ha chi thla chu alo du ve thawani don hi a tong da ni ro kanu chuan makati mel de win ka shia zan lam chu choite te in a len thla kan tuma ilo holama lo tlang thala kanui ron lam don ya kong chhaw thui e mai Samuela na ti ti tur kam sa nei ra na len chu achak fashion lawani mi an ron tur chen hian karing mai dar kwa vela kalo ho chawang chumi ma chumin lo ngak ngat ngat mai don ya kanu bulaka ti chu mi a soi sel lo te mi ala SUZANNE te veng lampana ka in khal chwa lai chuan dar sari apel to le khazir le tur te ani wangin rei taklen ka tum shan lo ka ho ma in monte atlo koi karil ruk bok an in ka va thlen lai chuan kota zar zau lian na le nula pakhat ka urwal vel tur hi ka hmuhlo la
mei chia zok chuan nau pangkum ni mi vel tur hi apum boka bike an lo chuang tur cha chu an hma loka kavadinga zar zo lian anin pu kan in mu chiang khop mai mak sawa a an ru chu atwa mani mai thei ingi mo hi asoya chu vele mei chia chuan min lo en wangwanga ka bike ti thi in ka en ve renga engma phei chu telowin an tlan chuaka min pel don chuan mei chia zok chuan chiang fe mai hian min lo en le a ani kha fakzwala bial nu chu ani nge yang thil thleng danga om mem moni o ka tiril ru dewa ka bike khung fel setin an in lam chu ka pan pheya doorbell ka me chuan min chhon tu an om mai lo ka met non le a lo leng ru u o sin deuh ra thian lo ti a kong khar ka hon rualin lili mel ka muzuya i chung ten om na nge ka ti lai mekin in chung lama in hau thom ka shezuya beng cheng lo turin ka ma atlei rol te chuan zaizirin min lo shil thwai boka thom ngai thla chuan ka ding ringa an tong ring thalang lang viawani au suji an hawa a ti zoi sepa ani chu ka ti hul hak thung chu ti lai me ka fakzwala tong ri chuan benga ver rang khop mai zar zo lian a chungchang ringot ka soilo engtin ma aron ti zui lawang che a ti boile che ani chuan angal ru ka khong thlak tu ang ma se ibel pa kha chu thla mak la tha a thiam zok le thiam lo zok lam kha chu thudang ani kan chung ko boina neu neu thlen thei tu chu ngai zon rem lo a ti khar khara inga nge mo ani po chu ingai mo viau le o ti tu chu pizo lian zwali ani thung mi chani lo tuna chang phatin boina min thlen ani hi zo sang puinin an lo in kop chuan rudi chung te laka katana in thlashun om don lutu zan in zara nar te kha anik wanga ni kha a ring ringa thingtlang tlangwal na tho momal nei lo le ngal kha ngai zon tla ka ni lo kha tu emotional ti shat takin ati sak saka kole sha thokani lom ni anu ina ti chuan midanga puilok mai mai ani kha inbula professor lo in ti em ni a fakzwala chuan ati le zata a tongkam chuan mi a chal der kher mai chwa nal nal mai ture muni ti aka ngai to lai chuan inge in thlashun om wakna anni chung kwa wanga kalo boi ve dai na chan tur ka shelo ti tu chu suzei ni ani tlat ila she thiam na chunge chung ko thil chau ka soilo chu itan ngai zon tla ka ni lo ka ti ni zok chu mi in noi lo a khu sa mai mai wang khan chung kwa in ngir ngau ka du hlek lo ania pasala nei tla ka ni jeng po ani lo chen makla itana tha a tile a chu ti te chiama ka chungchang han soi bong bong chu ka thina sa phat phat maya ka in sangmar ngal tal tal bok chung ko in ngir ngau chan tur po lo urodi te lo boi ve po angai lo ka du du ka ngai zong ve ang chu an fa paswal wanga ka bel pachena tulna ka shelo e mai atile pang panga karin ai na chong huai ngam tlat i u chang zo chut thin su anu in lo ti hlaka ania lum then ro ti ve ringuta a soi chana hauro puisi zar zo le na khan min ti boi to lo sela boina om to lo mai do na lum au fa ka lo in thla shun ngon na tur po om leinim atile mak maka tong zo chot chu fak zwala na lo ti hlur thung an chong ngai thak chuan nuya ti za deuh tatlata kalmai po chu ka tumbik ta lo pom nom tak thil soilo ma se shat ve vek ka du ani au fak i hau e mai a engei thin lim chan po ka she thiam lo zaran uram dina alo ti boya an in swala atwarna zok chu uram dina zo ka ni le ngala zar zo le na te chuan na ru thlak ba kala twar hleinim chung ko in hir ngau ti kha chu engma om lawang an lom lo vengut na chan tur po om lawa in thashung du reng reng su uram dina chungchang i soidan kha chu iswal e mai naw te bial pa then ro ti ngal ringut pasal ka nei huna te chuan in bula ka om to don hleinim ka dam chunga ka om na tura chuan du ka thlang ve mayang nangpo nu thloi fa nei to nei su kan te bik lo che li nui thoma chuan ka hoi phei zo ka a moi hup cha tin kalama lo hoya alo nui tat tata chuti laia fakzwala vin khur khur ri chuan nuya te za viawani iwa handak thei em vemuli i ma khwa ka ngai wanga ni ti sha em a tile fakka ke puni ma khwa ka ngai ve tho so ze ni na lo ti ve li i dam chunga re thei du em ni inga nge ka re theng utang i thlir thui mai mai ani chu lungai lo phot ro ul sam fe main pakhat la chuan na lo ti le a nu ber chuan alo khap sek ringot to ibel pa kha inei chuan i ma khwa chu a eng lo khopang
a o a chuan min ngai nep sia a tilang chiang khop mai nui zat lama akal lak lo a kabulami la chu alo nui kar kar reng bok nen thin rim lama lang meu lo ibial nu po anu nen kan mau she ve tho anel omlo po kan ti sik bik lo in soi se sak lawang o SUZANNE bok ani atilu tuk donin ka she dewa shat nom lo takeru ani lo ka vozot don che emoni chu le fak zwalana ti le lai chuan urodi hi nei su aphumi alo chi ania o ring fe mai hian pakhat chuan ati a inge mo isha chu ti hluk tu chu fak zwala ani thung amel chesi fa nei to le ngal aswalan ti vek boka nangte chuan nula fel le mel tha deuh deuh fel bok si I mu tewalum tingi chedeuh so idu a rospar tam tak omlaya phuinam par lo thlan te chu a khai o fak zwala ngoi vung chuan enge angai tu angti chu ka sha tiam pui khop mai izak theilo em mai a ati khola kan ui ve thau che alum lili pon mel chhati lutuk pakhat chuan ati sam le eta kabulami chu thutung a tin lo nui kar kar ring buk ingi rudi chungchang chu iron soi vak vaka ibial pa chungchang zo kani kan soi mi pale meichia khai kin thei kan ni lo meichia chu pasalin thlan fu lo chuan in chana chelu lai lutuk fak zwalana ti le lai chuan a opo avin ta lo deu ankal sun nge ni zo sang pui tong chu ka she phata chia lowa an bo ro ka dai ta ani mel viau buk ka local ti lo shil su o kal koina tur ka neya katlang photang ti in lili chu ka cha a pona chuakin ka in khal ho chu ya ma ni chuan kanui le suk suk thin a u kha abola ni deuh beralo mole fak zwala tan la thinrim chiam thei ni si hek lo he nu zet hi chu o katan takpo hian ala to hlel omdon hian ka shia ani an in biak na chuan ngai tu ati tam khop mai fak zwala min soi dan mul kha na nget nei lo le mi in lua thingtlang tlangwal le ngal chu an nautan mi a yai hli ani kha kani na ani miawa ka hwat theila ani lo indu khop lo na eru atam ta viau lo ya he tingot zong kani ring bik lowang monte ate ina po koi to lem lowin veng thlang lam ka pana koi pui ka pel deuh chau ti a ka hnung lama bike tlan pani chu side class atangin kawa ena min lo zui ni mele school pui ko na tang to khan min ron zui tlat ITI ruta tlan thla zelin kong chunglam ka pen le nu a po min la ron zui ta zela helmet full face an khum wangin an mel ka mu theilowa zar zo lian te chen ho ba kan ni karing lo SUZANNE te ko ta tang zo khan min lo zui ani mel kong sira bai khung sok sokin ka hnung lo ka anding chu ka pan phei thuaya pali an ni kalam pan zar zo lian local chu an zinga lian ber chuan local pelin aron tlan phei ti ti a kan indin chil rol chuan ka kor o ma aron cham hal thor boka ni zana ka chen pai lo khoya tuna kan pani in kan ti ve thungang a ti cher chera ka kor o ma cham na ku chu ka phi thla soka chu vele om phauwa hian min ron din na ya midang an lo thleng chop chil ve buk malle malamin chaw lo wani chuan mi hi ron chaw fau du su ani thlak thin e mai zar zo lian en chunga ka ti chuan ka ma ading zok chu aron chele thuta nung lama ka kat no ka thina sale ta phat mai malle malti ila por fe alo ti le chuan I du thu ti le pan karwala anek masa a ka changle ta phot zar zo lian angut chu ani talo dewa kan in king to khop mai kutum kan in don cho kani berang chu a kut thlak po ati tham ve dewalum ma se kan in malbe le to tlat lo pani in min ron chel beta pani dangin min nekron buka ka ke bak chu ka mang theile talo mi pani lokalin min khoi tu te chu an ron nik ngal sok soka chu vele ka velama min chel bet tu ngala chuan ka pet saka leya a thu noka ka ding lama mi lo che ve tur che chu anaka na fe ma yin ka nik sak buka min lo pui tu ka va en chu Samuel le choite na wan lo ni renga Samuel chuan ni chena ka swal pui pa kha korbul kau chaka alo nam bet rem to a zar zo lian eru atlan che shut thung he pa hi emni kanaw lo khoi thin tu chu Samuel na ti cher chera mi an lo tlan khom huanga Samuel la chu du tok mai lo chuan ka ming lamina in show sakuk kuk to a nar lian du la khop mai in sumte ka vati nu a po pakhat chu a nek le sham pe ka
kanu le choi te an lo lan ve ta ka chuan ka chunga reple don ti ka she rau rau bok kong chak mai chu choi te te in ani a kanu chuan min nam chau mai tumin ka hnunga min nam sok sok ka a thin urbuka a khur hialin ka shia le chan le vutin Samuel ate din na a chuan ka pheile a then khoveng pa ho chuan tlangwal ho chu an lo hno tho ve mek boka an khoina che em Samuel na ti chuan ka chang lo u te chan ngai chu anom du bik cha lo ani a engi mo zong takhian tha ana deuh tlat chawang u ti in choi te nau chuan ka dara alo kwa a kan pe atang chuan kanu in min lo lamel sai ngar ngar hi alo ni a tho loka hodai mai tu rem moni mi zinga min an khum du mai don hian ka shia in chung kan lu chu ka hnunga aron beng ngal thora Samuel na lo khaka min lamel tur thaviau thung ngoi ringa zeltan mai ka tum chu min lo po thlak sak le a kanu tak hi chu kum engzange ni to kholai in sol roli ni emni a ti khar khara an sol ron ani kha helai thlengan ron zui le ngala Samuel na lo ti a ka tong ve chuan ka tong ka ma hole emo ani anga ka in sum ve tlat to len na in hau chu aza po aza thlak ati boy ma sa nyang chu moli ti let ve ringu ta thupu ye lom mo kanu chuan ati le a thok ka lo la hloi ringu ta choi te in local te hliam in em ka lo en dikang che ti in sitting room lama min kai pheya hliam engma ka nei lo ka dul thuara na ure ti lo chu in leng ho le em ni a Samuel na ti a leng ho lo ve min lo chang ani don kha wal aw viau lo sel chuan an na via wang mo le Samuel a bokani khatiang kha chu an nep lu tuk a ho lo win mi an chawngam lo choi te nau zela na lo ti ve le a in swal hi ti lo sham shama tha tun la ya in swal na athi an nuk le ngala film khur viau ro u sham she chelek du mai te hi an tamania choi te ina ti chuan kangoi renga chaukalama kanu le choi te nu in beri chu kan she pharenga ka chung chango tan soya maya wang lo khop mai vakalin ho ang ka ti thora min chan ma in ka chuak zui da ya rei lo te a min lo zui ve mai buk kung tluan chuan min zila a ang tui ngang anyang chu ka tlan chakli chaklo po a she der hleinim ni dang ni se ka tlan chaka wangin mi a shok le nek to zo kang in kan thlen ve le kamu ngal mi a kanu ang le thin chu ka shening tak zet to a min ron biak po chuan ka chang boi pe lowa angoi zui ve tamai buk kamu hil don siar siar ti a ka phone lo ri a SUZANNE ani ilo kalim ni ka lo peng zuk in chunga ka da ya min shil box si lawa ka man mo dewa le khai sera nyang ka tia ka kal le dai ani kha ka ti chuan angoi fangfanga lili in min lo shila a ti zoi sepa a soi thui du vak bik lo ani ang ke pon ka soi lang du lem lo an khoina che em a ti le tatlat eng tin nge lo shat le man ni na lawe an ma ni khan na zo kang eng tin nge lo shat le to zo usang ki malo kala a bek vela duk chura ibial panin kan in swala lo tia ka upo urodi na lo kawa a chuak deuh chia a ori a chuan ke min dem na lama lang lowa a soi ol sam khopa a riru turpo ka she thiam chia lo tungi usang ki machu kanu te fa pania alo tel ve nyang za ratine nanin kom china a ti chuan khapa lo por ma sa zet kha ani mel an chung nai chu lo ni rengin fak zwala chu alom lo le barbar khopang chu naktu khi ka birthday ania mino shwai ro o phur deuh hian ron ti a akum som ni pakhat na turani o me choilo e dunia ka ti chu a phur mel viau mai ban veli kalam tur thu shilin kan in biak na chu kan ti to pa kanu omlaya leng tura somkha ka tumsa ani shimshima han in muzing ve deuh sela anil po an in nil ve deuin karing ani zinga bongsa le voksarep kaleya kanu chu tlaya lo siam turin ka shil boka min zot poi lo te miala na changi va sheve bongsa ka lo e cha ka a tv te tlata tlaya chuan ka chhong thut te ang ka ti a SUZANNE chalo e tur thu chu shet lem lovin school lama ka kalsana last period ka nei lo boka ti tur poimo chhuan lamin ka ho ma a SUZANNE ero chuhnulam college program om wangin
an ban na arei deuh tawh thung lalming moi te na kalong nga kangche a ti wangin tui khwa tlang lam kapana ka han thlen chuan an thian hoin an lo oma a thian te chuan min lo fiam bor bor hloma mi po som ve tum si lo an ti sap sap a angai ve zi lo ka ti chu min mel rum kha kha hlum an tel ve na chi ni tlat lo an thian nu chu cake te po an lo order sak ve ni ngei tur ani an lo deliver har sia kan valam do nem ni SUZANNE na ti wang chuan rei thu lawin kan in zui chuak thuaya chan Maria te dai kan valama kan det le lama MC a kalu puya adu zong thil engi muka lei sak ve ang chu ramdin engi kan ti dun a ti he ho a min ring hlel deuh hian min thle ka thil ka lei sak don chenia ka ti chu anui tap tata angai lo sin a ti ve takna in alum ti ka mureng engi mamu ang zong chuan engma ka mamu po ka shelo kan in en ren ro na ka lei sak lo top jok to nem moni t-shirt enila a ti ta ka chuan ka bu ve maya dor du big dew nei sa le tanga la a du to phian ang ti chu hlo ang ring kalpa a thil en chu a to chak chak thin khop mai a man pe tu tur zok chu ka ip deuh thina a zia lo lam chu ani chu ti chung chuan a du thu sam thlap lei sak lo chu ka du big der lawa dul pakhata kan lu ta a mil shat ti an ni nge mai kan lu rwal chuan hei ti pa in ke chu min ron kok zau zawa dor ngak tu nu in phok fe amin lo en chu ka lai ve don don mai ibial pa mo dor ngak tu in ati chuan o ala ti su ya ka zak lo ve taringuta min ron chi bain mi chu anui tak so nga t-shirt en kan tuma bungroi nei thing thari lo ti in a en kwal dan dana karin ai tak chon a thlang to lo pani la ro ka ti chuan angai lo pakhat hi tok a ti le tlata du lo na na chu ka ti lui lem lawang ka hek lo ting ani mai alum thil e rota kaya chu e thei lawang ka ti ve tlata tuna darli apel to a thil e hunani to chia lo ka bana kain lung oi deuh chuan kan in zui chuak ta thawa cake bom ka kenga anin ka bana wai deuh tung boka man mo nen chuan a in mil lo viawani kum engzat ngei ni ve somni pasari ka ti chu a oi vak lo i upat mel to nen kum som thumit lim tep karingania a ti zuya a cake chu pe in baika kalon sana arun chuang tur chu engi mo ari thot mai man mo deuh alo thu kai chu kavale hoi chuan a then tha a ke kora tetani mel thil tet ka sia hotlang watang ka ke kor hi tot ka tireng ani a tinya ne a peng koi to lowin kan in lam ka pan puya a chuk le nu chuan a ke kor tet om ka mu hau lo a ka pa tet lom a thuina anyang step a chuk pa chuan ala ti bai ba ya kanui thui tir dun ya ka ti chuan kong khar bula tengin aron le hoi vuta a ommo a ti chuan kalo bu ngata a chila lim dak nia a zam om mangi lut tamai lo chuan min ngak deuh khera kong khar hongin ka lut suya min lo zui ve thwai bok kanu le choi te an lo oma e an lo rel dun mek ani SUZANNE ni na kan in zui lut min mu chu an phok dewa SUZANNE chuan a cake bom chu do kana ada cham chama cake lo choi te in lo te vara kanu in lo bi ve vat bo oi ha i birthday ve thawani mo choi te bok chona ti le a o ti pa in pakhat chu alo buk ngata kanu nermel chu ka mureng nureng puinen in birthday in ang chiani chu arun ti tamaya khai a vo in hi kanu pian chamalo ni vereng takalum avazia lawe o SUZANNE ero anui varvara choi khama ke kanjai donia kanu en chuana ti a ani la chuan a chang lem leilowa atum baw ringut mai kan in thlak lokange ti a pindana kalu san nu a kanu chu alo lut ve vata cholo e do ne lo a ti deuh hluka in thlak mol pa chuan ka ti liam pota sai le cheu chan kha ibel nu pian chamlum sakelo tum wangle kalo ni mo a ti kha kha a ni te nang i pian chamlum nan kalialum bongsai e chak sia ti in kanui tlon taringota a oi lo mel hle thung
dot soi su min lei chani muti in choite ka lo som ringu ta ti le hlak pa ina chuak zuya alum lo na te hi an hau thei lai leng khopa chutia kanu nenin pian chamalo in an si chuan arwalin kan lom the ani mai alum pindana tanga chwa pa ka ti chuan remchang khop mai choite in lo ti a SUZANNE mel ka va in chuan azum zui maya a omanom cha lawani ang ingi ka lo ti ve ang a ti ha rewa engma ti tur po om to lo om mai ro nakin dewa salat kan zai donia choite in ati lain kanu thung chuan amel shuk du chawani do kan kil chuan a thu ve ringa ka games khel chumin lo en zau ti ka mit sirin ka mu ve ring thawa ka ngai sakluak chuan tum angin thila kal lawang ti son kanu bula son om ve ring sila athazo SUZANNE ti in kan kau mai don che emni o samu no pui emni ni a ti chuan choite chu anui haka kan om pui nu ni kha ka lo ti ve zawa samu chanu kanya a farnu angka ni berang chu tha tak chuan a lo ti ve le a SUZANNE ka va en chuan kan in mel fo chiang hle a ari la tam to ni mel chu kan e har don lo nia ka ti ve thua ya choite nin salatan chan du na a chong ve siama kanu eru angoi choi le a SUZANNE chong le chezia chu a en chi khle hian ka shia an pi a thu chung chuan ka lo kei le suk thin bathlara zel zo tura ka chwa hnu luka bathroom mang turin a lo chuak ve a ta khan lo ding reng ru ti pa in min kal pe la bathroom atang a lo chwa le chuan chu ka idun ti shil lok nangi a ti deuh hlua ya soi loke ka ti chu a oi lem lo waniang an shat lo mel e malum a ti nya ni a soi lok chi po ni cha lo ka soi lok chuan kanu po na rem ti te chiam lawang hitia ka ti mai hian in hyal kan pum pe zokin ka shia irila tam to em cham to rap thak engma min ei pui si lawa ka lo ngak ve chenia tumbar hian ati a atlai lak lo to emalum kan ei har to lawang samuel lo thlen ve le kan ei donia u samu chanu so fel lutuk ati lai mek chuan choite chu alo chuaka SUZANNE irila tam to em alo ti hluta la tam lowe rang fe a SUZANNE na ti chuan ka lo nuya chuna engma kan ei lo samuel lo thlen ve le kan ei donia ka ti zui zata dar nga vela samuel alo thlenga alo thlen nu luka ma lo mi lo kalin a chu me siamin lo su a samuel le choite thu thlenga lo thu chu a mel zau zawa rei om lowin a chuak le thuaya ma lo mi chu a preta ken chau the hil dai ani hi silfai la han pelok ro kanu chuan ti in do kan bula thu SUZANNE chu atira alo la rang khop mai in chung te hi emni ka pek tur a ti chuan kanu chu a bu ngata thu oi deuh chuan akal ve mai boka a chwa nu luka pon lama thom ri tok wang chuan kan hoi phok sha hluma thoma omle rwal chuan katlan chuak thuaya step a lo tu chu ni in man mo deuh chuan ka han tlan chawa ani ero che chang lowin la buk renga a maya so nge muni ramdin kapana na lutuk mi tuitling pam hian lo ti a po tho mai ka tum chu ngoiro a tili ri a ka kora ron put tang mai buka a plate ken chaula chu atuk na lama a so phel phok mai buka a phel le lam phei chu ka mu zo lo ka kai thawa a ban ka en sak chuan a lo pong deuh tala ka me sak chu a rak thata a mit tui luang ngei buk atlak lo o a pel deuh mai mai ani hi ka ti chuan tapur chungin ati a kan ko ta tanga ka chung ten an lo clear ve reng ti a mo chuan le lam hoin a in shuhul sok soka plate kha ati a in thla shun mel khop mai I in sona em choite in lo ti chuan ai plate kha ka ti ki a ti zoi se pa chuk photang ti pa abana kain ka chuk puya aban chu avung lian tan khop mai zut sak mai ka tum chu khatiang an zut ngai lo vur khala de chi ni kha samuel na lo ti a vur khala chu a mang si lo in chung han la mai te ka ti chuan samuel chu a chuak futa choite in puan chia lo la in aban le kurbal lai lo shuk fai sak zung zunga SUZANNE milk en chiang chu a khabe lo thi ser sera midang ve lo sila chuan a cha vak du mel khop mai pem thar dam doi ka noi saka aban chu a che thangam meu lo samuel lo le chuan vur khal noi deuh hi thlengin lo la a
an freezer ka han sia ta pur khalan nei bik lo puana bokula aman thei thawang a ti chuan ngai tua chiang hleilowin kabula puan len vak lawa chuan kaboka ka sola ni kha kanu in lo ti chuan kabok felvek tu anangu tang hetiang hi chu anati ka sha alum cha pui vak vak chi ke chu ni ila ka chap nge nge yang tia ka fiam zui chu she deuh hian anuya aban ka de sakrwalin ka hnung lama akun tlata akut le lamin min sik ngar ngar bok in chung te plate la chu itike dai mai sia kanu in lo ti chuan hoi chuakin min lo in vata haulutuk samuel an han soi felvek mayang ka lo ti chu an she thiam phakher lo mai thei samuel ka va en chuan a kyai suk du chawani aban ka de zo nu chuan choyan siama lo thu mai mai ro ka lo siamang choi te in ati po chuan a pui ve tak tra la a ve lama ni poka che ta har sat pui lem lawang ka ti lain a chu barna lama lo ni te miala ve khora ni ti ka lo thei ngil dai mai chu ka bar don che em ka vati chu anuya zavia wa choi te in fian lo pe in thiam lo lama chu bar chu har e mai fian hian hop sok ro a lo ti a kanu chuan mi a lo en le zau thina atum bar hian ka she mai thin rim mel tak tak phei chu aposhan lo chu me ka swa saka a chu chu satuin ka chom sak thlap boka ka swak theia lum midang mit me veng tak hian atile thina ke in ka ti lai ka thul pha lem lo alum ru hle ti ka she renga ka ute pani chuan min nui ru ru a kanu chuan tun lai chong kam takin min ei lo inga phei chuan ka ngai lem hlei lo wa chu chu a ei por ngut po in ka ring lo ka service han that te lul nen a thlenga phai mo khop mai in sum su ka ti chu min lo mil ra la nidangai izat ka sha ei te uro bola an tui swa sakle pa ka ti chuan a chhungil ata do kan hnuaya ka chona ron tlo le ringot thin chu ei khama seng pui le tum chu adar ton ton a wanin bathlar lama ka chwa puya samuel le choi te in an seng fela pui velo chu anom lo wasin i pui khan no man ti bik lo avan shi om tak ka voi khat chu lo e na ni le ngal i zei lo khet kut e mani kha ka lo ti chu min mel rum khop mai kal nain abianga ka fob zawa info hi chu nuama te thina ni anui mel ka mu chop chel ngala a muya ka fo sakle chuan ka oma ron chum dopa a in la sang rang hle bok phim khur ve thin ro min lo mong sin a tile hloya a hau e mai a ka ti sam mai thung ipuarem puar lutuk koi mo idul kalo pen a ming rang ra la anui kar kar bok ka din nai rwal chuan alo in siam rem sat sata a dula hlim tamaya tum lo deuh chuan ka han pen sakta chu ania a puar le puar lo phei chu ama ba kin va she tak tak su a konga kwa in ka potnaya kalama lo hoi chu a hmoya ka fo sakle zawa tui hle mai ka ti chu in chung lama mel zuka chuta ka beng bula lo thlen nain nang pui tui me jali zuk lo chuan a ti a reu chuan a ka me zuk lai chu ka fop ko ka a mai bula ka tho chuak chu a du lo kher mai ram re thei i mo lutuk ring fe mai chuan a ti a kanu bathroom kal turin min lo pel chia ti a sha chu a hmuya hu prang te e ho lutang a ti tak sek seka chuan ka lu puya choi te in sera lo vela an ei le ri a ka thlang che ka ti chuan ke kan la zai hleinim a ti le mau maya heta zai kher pu ngai ka ti lo muli a chung te nen zai sila ka ti zok ma ina zai mai ro ka ti lain inu nen kan zai dun do na lum a ti veli tlata kanu lo lu le nu chuan tunge ming kha ka theng le tu a lo ti sar sara nureng pui te ro ka ti chuan kanu chu me chuang lum lai chu awa mel zuk zuka a kau ngam don lowe muti nu a nureng pui ring ling long hian ati a kanu chu a lo hoi a deuh hu in ka shia ho kek zai du nang a ti le vata midang chu kan lo in petru veu hlum nangma khan zai ro i pian cham ke ka lum kanu in ati chuan a i pian cham ani ve thawalum zai du nang a ti tra la choi te in chwar chung an kek da chu lo la in zai turin a lo buat saya local ro SUZANNE na ti le chuan kanu chu a local ve mai bok
chimti phong an van dun rana kanu in zaingal mai atum chu ngoiluk ru kan zailai thla lo la ti in a phone min ron pe a awa ho mai zai thoi ro kanu in a tinia nia a pakhat jok chuan nuama ti mel ta khop mai kan zailai in happy birthday te lo sa ve ula ala ti tak deuh dewa choite nin kan lo saksaka kanu po anui ve ta suka ke kan in bara kanu in thataka abar lain zo sang pui pek chuan kanu bianga anta sakle zau maya kalo I bru dewa ma se ka be se lo dewin kanu chuan a tat let ve ta tlat an nui dun kar chuan lunga ti oi viau bukani ke khi chu ka ngai na ve te chiam lo chete tak ka e saka chu e kham hlim hlut ani bok nen an e tam hlom bik lo a ke ka lian thabuk si a ada thatna tur fridge la chu kan nei der lawa zan khata cheman hlinim vuina siamania ti hian aboma hian da thaila naktu kala itla kang choite ina ti chuan hon then turin kaloti a kan ei tur tlem zai thala sui khan hon ro se kanu in alo ti ve buk a sui min te dai ka beng bula ron ti chuan kanui hoka I chung ten an e ve du ang abom hian hon ro ka ti chu adu hau lo ka hon lo zo kang ka thlim ve buk sia a ti wang chuan ka ti lui ta bik lawa I hon du lo chuan in chung te han zai thlak sak ve ro Samuel nangma han kala plate chung chang te khai soi ngal do nia ka ti chuan nangma han kal mai la I uai te chuan in chanel dai zo kalom kanu in alo ti a ngoiro Samuel an thil ti theina riawa nei ka ti chu kanu le choite an dil chut khop mai Samuel a ngoi reng wangin ka soi du bik lawa choite in a zot sek ringa ati ve mai ani kha tingot chuan ani na lo changa khat la lampana kan in phur chok chu akut na lo lam chuan ka tula ron beng dat ringa idul hi sek lo si ati le heu mai a kyar chong leinim hetiang hi kwa le khan po nom dai zok ka lo ti maya dul kyar hi ka nei ngai lawa inti seklam ka eng het lo bok kalan dan tura hian rilru ka seng khat khop mai nya ko anwam ti pa in min ron kwa nget sala an veng kan thleng chep to a han tha mai po chu ka ui ve lek ani I lo lu donim an ko ta chuan kan in en rana I u khan bai ka mang du donin ka sia let le ngal jok mai ro a ti zoi se pa kalama han po nai mai ka tum chu alo in danga a khulai e mai nakina in hule huna kan ti dunia a ti te tlata ka tum zui ta em lo aban na lam chu la kangin ka en saka avung mar thato khop mai ti chet lo chuan na em lo kanu in hetiang dam doi chunga lutuk nui varvarin lo ti a alu ta chu clear lem le zetin ka in khal chuak ve ngala in ka thlen chuan Samuel an cha bi min lo dil vata choite I thla ve le thung do na ni I lo ho har do nim ka shinang kal chwale tu mem ni a I lo ho ma chuan monte ate na va kal lok ka du dewa I lo ho har le naktuk tlai lama po ka kal thei tho ka ti le a valpuya bial nu chu a fel reuh khop mai a mil thabuk si nei mia mai chi choite in lo ti chuan maya wang ve deuh riawani an kal chuan nu chuan kanu nen chau chuan kan oma sui khan tingi ramre theya ti chi a ron ti chu kanui heu ringot sui ti lo la amoi lo e mai ka ti chuan inga ti mo ramre theya ti chi a ka tha lo na riawania a ti le a ingai koi mai ani kha ka ti po chuan a kau dan che moi lo e malum khatin in kau tir to reng su ala ti nya a amel thai ti im ka ti chu min chang thadu mang hau lo ama angot ka chuan angai ta lo deuh ti ro ka she thunga ma chu kan son ve ta deuh chuan ka shia kar thara kanu in min ho sana Samuela selinga na thokina kalbuka SUZANNE te exam nai tak wangin kan in mukhat ta khop mai net exam ka tum wangin keipo le khabu ka keu tam ve ta dewa monte anen po thil ti in anglo ta na fam chu kan in kom man meu lo shet pui thapa in ka koi zau thina ani na thokina chhuaka kan in nang mo viau mai ming than siamin min ron biak zawa chinga idam mo tun lai engi ti skula kha ni la thok zelim ti angreng chu min lo zo thina
katan lo biak tu lo top chu amoi bik lowe chatakin ka changa ti do eru katum shan lo ape po ka pe lo soitura wang reu zel kanu ne ni ro an la in bereng thawin ka shia kanu in min lo biak chang hian a soi chuak le khau thina mingin lo bia chi em i lo haw le ni kange i biak pe lo pun amoi to ka lo chan ve than ya a ti thina ming than siami hi chuan engi mo zong takhian kanu hi a hne a an in ti the chhun zom ta zel chu ani bere kanu soidanin ming thani chuan kumthar lama BA training atuma ama chuan Bangalore lama chukle po adu viawa achung ten an rem ti lawani mel November tha ani to a borua kanuamin khwa a fut sur to SUZANNE te second internal exam zo chu external examin an chhun zom ngal ani tho thanga December tha tir thleng chu kan in mu hlei theidon lawani mel keini Christmas manga kan ho thla ka ngai moni anga kanu la in kan ho lo mot chu a hlawa arun soi fau mai Samuel alo bia a lo ho mala kanu la soi kha an khwa a ho ve tuma a ho ma in nang lawange a ti deu seka Samuel hi chuan a o e thei mai zela ke min han ti ve sela chuan ka ho du lo ngatin karinga u nau cheu a in an lo thei khop mai tho chan ni tu ka school ka kal tur chu SUZANNE min lo ko la tunkar zir to pa hian u fak zwalan nu puya nei dona local ve ta che a lo ti a kavat tel ve na chi ni chia po in ka shelo mi an ngai na jing po ani lowa kala ka fak zwala ril ru ka lo she ve tum sang nen va in lan ve lo chu kata na moi zo kang ngoi ro ka tel na chi ni po in ka shelo school lam kan in dai box che lowa a renga i exam ni lowem ni ti in ka zot le ta zir top ni tak chu ka nei lowa nak tu ka nei anga karli ni la ya ka nei le don chawa ani hun serai local thei lo pu in zana after party dona walbing lama mingkal puyanga atile a hun lo thleng phut sila kan soi thale don ya ka ti maya karil ru tak chuan after party ti angring chu ka kal chak lem lo khop SUZANNE tak po chu exam lai ani le ngala party hun ani lo mule tunlai in nei na hi hlimhlop langut hi an thu pui ni ber hian ka shemai ka tel lawa akal ture ru ni thei che in ka shelawa ril ru ati boy khopa zar zau lian ate ho an tel ve don ti la achiang ringa chung te kyang ma ni se ngai to ana deuh tlatani school lama thok tu kan in dai lo wangin class all ka nei mek lowa tlai kan bang chu ka chaw ve no pani shat pui ka thla chu mante an min zui ho a cho alo e ngal buka zan lama chuan vengluya nula ka rim puya ma felate kom thlang ma ya ni nge SUZANNE nen kan in text pa ve renga zir top zan chu umante le u samute po lo somla ticket ka lo kep don ya aron tile ta zela angai lo nang po kal ngai ka ti viau lo wania exam lai ni le ngala ka ti chuan kan chungin kan kal dona lom chu wangania nang po ka somche party ti wang khan inga hi heu mai mai ani kha in lamalom na nei lowin hola kan ti don chawalum atili zela chung kwa kalan tumani si chuan han hnyal bur the ani bik tlat lo tui lo deuh chung chuan kan tum don ya chu ka ti ve ta kha ania tho le ni chuan jingkara min lo ko la tlaya ka lo ko yang choma exam ka nei dona mingmoi rolin ka ho anga i bana min lo lam mai la a lo ti a last period ka nei lo ni ani ve buka arem chang khop mai cho chun e huna ka kol ve le a exam chu ngei an I chang thaim ka vat ti ve luama cha ve thau mai he canteen a thil kan eya mingmoi te na chuan ka lo nga kang che o a lo ti a kan ban har lo tur tho soin kan in biak na chu kan ti to pa reivak lawa mingmoi te in an thlen to thu min lo shit le a tlaya chuan ka hanlam tange ya lal mingmoi in thingpuya lo luma ka thu khomwang ve le ri a in kan thlen thlak chuan dar ni ari don roi to o samu hi a khat ve hle mai a bek thu thlenga da pa in ka phone a ron ban thara ngai ven zui lovin pindana ka lu sana ming than siami ne na kan in biak na kha ka dirit lo ti ka shele nu no a ponzar kewa ka vathlek chuan a chiar mol chu ka va mu a se thulam engma soilo ma ila anuam vak bik lo ka in thlak zo ka va chuak chu bel nungai a lo ti ram muka
abula thut pa va kwa mai ka tum chu atang tak maya wa tur omem ni ka ti chu min mel tur viaw ani in lo la in bezia ni mo i chiara kha i mulom ade kha in la kan in biak zia lo kha ka ti chuan a en nun le ngata in biak fo po ngai chongem ni a ti le a angai lo waniang kan in be fo tlat lo ka ti le maya min mel ram ram ring in soi hausi sham sham chuan a wa tur engma om lo kha a thik thu pe cheve cha ka ngaya nuya zaru deuh tlat nui su be se ni to lo chuan ngai zong lui bia ka thu lo witia nangma zo ki ni bele a muya ti por ta ra alang du viau buk be se ka nei lowa ka be hek lo a thil mi ron zo ka chang mai ani amana be se thau che alum chu zong ka boina ni lo chu ke chuan nangma chawania ka be se che tuna po hian enge mu chu ka be se me ka nia kalama putnain a bup chu kamal chunga ka hlanga asam ka hui kian saklai chuan chiang kel kul hian min ena a muino chek mai chu ka hoi san thei meu lo kun nain ka fopa atang lawa mi achang let lo thung kabula om hi anin omiti em a ti chuan nui lek lekin ka ena tun lai chu kan in mukha ta ka ngai em zo ka ni lain chu tiang thu min zo chu chan mai ngai na ka shelo ani inga nge ka ni nang che om ve reng theila ka du zo ka lum ka ti chuan anui ve sakka college ka zo huna in nei da ila a ti le rewa zirzo mi tum lawem ni tum vak lo pasal nei ka chak to in khwa omila private school ate thok mai mai ila huan te siamila ka chak zo a ti chuan awa haute top ve ka ti ringo ta thingtlang nun la tem ve lo chuan thil nom tak ni tura angai chu ani che kang mau kan nei to don sia mundanga ka zirzo mani lo chuan pasal nei ka du a ti le to la an mau nei tur wanga chu tiang rel ru chu puta ani mai mele tinge in mau tur chu imil lo ngal dire lo chu ka chak lo ve top i she thiam pha ve chong lawang a ti le a ka she thiam lo reng ani mei che boina hi chu she thiam har suang to na le zel din thu te atel nok zel min nei chak lo mel e a ti le ta ka chuan ti hian om ve ngal jok mai ta che fiam thu in ka lo ti zawa a muya pet soi nang nanga nangma cha ka shirang che ka chen te chu ka shit lo a ti ma sa te te a ka beng ka lo do thave sawa urudi fa hi ka u fa ni lawa a ti chuan mi a thong lem lo manzana an in biak ta na tang khan ka she to tlat chuan ka u ne nanin then jok lai a pa ya nia ma se ka u hian a fa angai tlata naw te chuan ka u chhun bok si lawa kan chung kwa chuan kan shevek thawa ma se ka u ber hian urudi hi tu lutuka a ti le lua ma soipui dan turawang du khermai kanu nen kan milwak lawa nang chuan ni sheve chuang lawanga ka u hi athu noi ne bok si a zep lawa chuan mo ka chen pui chak lawani top mai a ti le chuan ka bunga ta a pasal nei du chan chu a chiang khat viawani kumsom ni pakhat chawila ni sia ke hian na kala nei si lawa awa boi thlak ve ka ti thora aming khup deuh la pin ka shia lo ngai to ve thola na kuma chuan ka graduate to do na chu lamril ru chu po ve shim shim la ani lo chuan ka u hian pasal mi nei tir dai mai thei ania a ti chuan ka chungil hlua ya ingi chu chu omzia ka ti hluka urudi chanpa doctor upadeu min soi puyan tuma a ti le chu thinarim ngal hlo ringot chu chui hlo wangi nimni min nei chui du ka o chu achang hle ringot to lawi kan in chunga chuan ka u thu ber ka u chu urudi thu thu ni to do na ka hlau thonga lum chuan nang lo midang nei po ka hlau a ti lai chuan ka sha thiam le soifia thiam lo thil engemo chungri la che to ta om laudu ma ta che itan hlo tum po ni se ka chung chon tu ma itan an hlo lawang ka ti ngit chara chu thu ka soi lai chuan in rin tok na mak deuh ka nei bok ni e fak zwala ani emo a tu a po chuan ka mei che mangai laka lo tum po ni se an hlo don chuang lo ke ka ve chung chuan tong le ka tum chu min lo kwa chota she ti su o ka tur mek lo che ania ka du lo chung te chu tu man min te lui thei tak tak don chuang lawa ma se ibula ka chak to wangania ka soi
ti le sap sapa kwa let ve in anunga asam oi thasiau chu ka chul riak riaka thoka vengte chiam lo a chan soi tur omsi lowin helkam nei runin ka oma ngai twana po akal thui du hle ani kan omdun vat theinan ril ru kalo sengang ti bak chu tun su su a channa ka nei ri tlat lo atun buak ma hawa in tiam na lo nei ka du lowa ka ti thei ngei lo tur tiam phei chu ka du lo hul hwala ni ka tiam to ero ka hlen nge yang tuna ri chuan kan omdun thei dan tur ngai twa chau chu ani kala tiam thei chun chu dar thum do na ka thla kan chua ma chuan a u te in nei after party ticket chu pathum lai mai min pe a muante ale samuel a som turin min ti boka o ka po chia lo nangin ka kalani chuan keima akal ka du nge yang ka thanu a muante te ina kalut koile shama an mom bade chhun te chu ka pui ve lop lopa ka chen pa na thok lo ho chuan chu ei turin mi a chel ve tlat si a ka e ve ta lo lo a zan lampo ka leng taringa in nei na akal chungchang te chu a thophung chuan ka shil ve a akal du ka ring shan lo rin ang nge chuan a du lo taring boka nangpo kal du su boina te ka inzuk nei le mai mai ange SUZANNE po a chungten om thau chuan ngai twa shana ngai lo chu a tinya ni a SUZANNE la chuan ka kal lo mo la hlawa a kha tok chuan mi ron shil non ve sekring zir top ni a chuan ka kal zokanga ka hole har lawang ti in ka kal thei tur thu ka shila samuel po ka som talem lo a na thoka ha buka muda thalel zokin karinga ni zanre e khama ka insiama inchunga thingpui te in pa in ka thu komwang le ri a walbeng road lam ka pan chuan zandar ya ta ridon thuak to a mun ka suk thlen thlak chuan rin ai takin min lo than hema nu naw nen an ri lai mai pona lalming moi nen min lo nga ka min mu rwalin ilokal harlu tuka ke ki changlei nem lalming moi na lo ti fara hol chunga kan inzui lu chu thoma thangang mai boka do sana zai thiam lar deuh pakhathi alo zaya tlangwal then khat do san ma a chuan an lam boka rui fe fe po an omani mele do kan ke la midang lo thutna lama chuan kan inzui phei ve zela mi an lo en du hlom viau mai SUZANNE nu in min mu rwalin min lo nui varvara anung dewa thutna a chuan kan thu ve ngal boka zai thiam an zaya ka shat ngai an om meu lo mi zo zai thiam lar thar ho hi ka she mang lowa an thiam zel zul vek main ka shea mau nei tu le mau chung te lamin thu noi tle man nei ya program chu karin ai chuan an nei re ya zial zu ka chak reu to nen zunram thiar pa fomin pon lama kan in zui chuaka thabial zana ni boka van lam chu athiangin kho hoya nuam viau bok lalming moi chuan zial lo zu ve te miala SUZANNE ero chuan ka mu lai na zu thadu hau lo ti pa in pona thu thlenga chuan kan thu a kan pe hla deuh lang lo china chuan thoma ri le hlut thina tlangwal then khat in kil khom thoma ni mele reivak lawa koya chuan an lo langa min ron mu chu an phu ve u yani ang an in shil ru sar sara pakhat chu arun kal phei ngal phor phora shep chuan a ka thau zui chu kan nula thut pui te chuan min pot tang maya lu tang u an ti ngal chul buk local nai mek chu kan kal son ma chuan ka va en le shama manzana min lo chau ma sajet tu kha ani chu ti lain nula pani chuan min pot kal ang dot dota zonga itlan che do ne lo van nep deuh ta ve arun ti chuan ka pen zum lo chiang khop mai in herin ka ding khong la a che tho ka tumani shan lo tlan chiani ka du lo ani a local phei zela kan in din chil chu ani tho thang to a thian te kha nan lo zui thwaya ka pen le tur cha chu ka ma a SUZANNE alo dinga usang kim boina ron siam me su chu pa en chung chuan a ti khar khara chu pa la chuan me chia lo in ro su ti le SUZANNE chu nam sona rola anam thu lo chawani mi pa in sum theina ta chamle thin ram zet mai kani na alang le ta a kan in swal le ta ka din huna phet dewa le ya chuan kan thal dun huala ani roi chu ka le thal le ngal thwaya ka nik ngal sok sok chu a thian den an ron pui le tapeka min pot thaulop maya ka chana chele ta viau chu ti lai mek chuan in chung lama tengin midang an lo chuaka
min chel tu te chuan min thla ngal thuaya fak zuala local chuan mi aron nam ve le thor boka ka kut ka humru ran chu zo sang pui wang chawin ka in su mani nang hi kan som ve reng lo che engwanga local ve ngei ni kan naute lo khoi fau maya kan lom lo che ania honal nal ru ti pain ka dara min ron nam le a SUZANNE ni lo tong tum chu nang khalut ngal ru he pa hi amu po mu to lawang che a ti vin le hluka engmai mu lo usang ke manaron te masani kha SUZANNE ni na ti chu abeng ngal sok mai ka mu lai nge ya a thiam lo ni hok lawa ka bial nu ko ta thak chu a u ma ni se ka poya soitlat ente chana khatyang zong kha chon te lo te a dara ka wakwai chu min ron nek thora thina sa phut phuta ka kutin ka tin ngal wai bok ka nek man em lo ka in thunun thei shama ka in sum man lo teu kher mai kut ka thak chuan boina len tak ka in siam don ti ka shia som lawa ka local chuan ka thiam lawani e ti pa ka kut la thla in SUZANNE ni chu kawa ena abiang domin min lo en vera na a tap lo na in tra achak ti a mela alang reng thung kalmai tuma ka in her chu tlangwal hawi ka fok tir shep don chi emmoni fak zuala chuan a lo ti le shama pen lui chu har tal takani